Ole tun trum chu reaction video kan ti venga hei tun hnai dewa video ran lar thar nu le afapa in biakna nupui nei chungchang te pawh ni ang chu khamia anin biakna kha tun truma hian karon react dona helai an in biakna in kar vela hian engemaw soitur a vein ka hria chu tun truma hian karon soidon ani chuan ka tina hmun hi kan kom thlang lama nia open air studio atina hmun tur tha te kan hei lova chu wang chuan thong be beng cheng dang te pawh alo mai theia in hria thiamna anen tak me mewani masain an video hi lo en photila Kane mangai nan itte tu ani thau ma lang apoi motor tu tu le pa je trom puli na hi achaber in tuan na ti sia tur ani ver hello a video ka chu a thui lo khop maya amai ro chu an edit dan an maron play te hi an thiama alung len thla ka mu ta chen thei vewin ka hria a video le lo te a pawh hian tin athupui kan lu hmain kan soi masak du chu hemi a video hi tira chuan edit ani engem o ka tia amai ro chu a nuwa ka en na kan chik nu hi chuan anu hi atong thutak ang reng sia chuan edit ani lowanga te pawh ka ti le a pawni se khalam ka chu kan soi tum ni lova ti chuan thupui a du don ta ila he tlangwal le anu in biak na hi an mani pahnih in kar chau ni lo tun lai thalai te le anu le pa te in kar buaina thleng thin ani hetian hi kanram than mo bok harsat na pakhat te pawh ti la kan sei sur lawm chu tiang chu ni wangin he video atang hian engemaw zir chhuah tur le soi tur tam tak ni in ka hria ka soi tawng khan ti chuan an mani lam site he tlangwal le anu site an mani site ve atanga thlir chuan an tonna an din mu hi a em a amai ro chu he tlangwal site atanga kan thlir don chuan han ngai tu taw la he tlangwal ang hian lo in chan ta ula in hmangai em kha nei nge in tung kha in nu le paten nei lo phal lo ta se lo du lo ta se angin nge in dil ru a omang ana tang ti kha lo chu taw la lo ngai tu ta ula he tlangwal din hun tu hi in hria thiam kharinga enge aril ruwa chuan in phal lo ma se ka nei thawang ti tuna thinlung te pawh kha thei tak turani tun lai khovel it's my life tina khovela thei chuan anu le pa te phal lo te kha chu enga ma ngai lo thei te pawh ani don viau na lang ani amai ro chu anu lam din na tang hin an thir le ta ila anu hi nu le pa te din hona khan ni an chan ta ula tun ma tang to in nu le pa te du lo nei chu thuan lo na ni mal som lo ve te pawh an lo ti thina amal som don lo na ni te pawh lo ti thina hi ani rengem nu le pa te du lo nei te pawh an photo heta hian enge an mal som nan dong lo reng an thlong lo em ti lam kha chu a survey te kan ba nei thap lo wangin kan sei fak thei lo wanga amai ro chu nu le pa te du lo han nei lui hi chu an nun ten nu panun te pawh tle min a thlong lo deuh o ti thei te chu nia ke mana ka hriat ve chen anga te pawh hian amai ro chu helaya nu le pa te du lo ti lai taka hian han thliar hran tur du lo dana hian han thliar hran tur in country han sei hran tur kan hriat angin tun ma le zul ani ang chu khang lai ka chuan nu le pathan khat khana dik takin nei chia ani an fanu ta kha enge an tlangwal hausa chung ka hausa an ni khat chuan rui thei thilan ti emo khating lam an mi zia thalo emo pawh ni se nei lui tir kha an ching thina film vela te pawh kan hmuanga ataka te pawh hriat kan nein ka ringa khatiang kha chu a thalova katia ke ma chuan ke ma ngai dana chuan khatiang anu le pa te ti luina ang chi rui thei thil ti ang chi han nei du lo te khatiang kha chu apoi mi lo kati ve ta ke ma chuan amai ro chu tun lai kho vela chuan mi kan fing to kan fel to anu le pa te pawh khatiang zong khan thil an thlir to lova engang poin sum le pai nei lovin har sama se an duna thata an fela khatianga rin tlak an ni phot chuan an fa te nei hi an phal to hindu lo ang chi khaum to lo mi te point ka hria chulai tak chuan tun lai khobela indu lo ang chi hi chu nu le pa te zo khi soi tong khan an to lova
an nu le pa tan min du pui lo chu an nung sang alo tha chi lo mo ka ti ang ye ne tur thil lo om kha ani tla pui thina chu lai taka chu mangai tu tan hi chuan a khun lai chuan hu thian hi lo har thina elai chuan ke ngai po hi kan to a mara chu ke ma chan chin chu soi thu lo la an nuwa hian kan hu thiam le ni a hun lai chuan soi to han he tlangwa ram che hian kan nu le pa tan min du pui lo kha nge khozo kin kan nu le pa te lam kha dem ma ila mi ko ha khar khare chuan tu nai kho bela chuan nu le pa te hian an lo ti so lo zo tlang pui ni ti kha hretai la trying ka sia chu wangin nu pui pasal nei ko nga hian nu le pa te min du pui nge hi nei sam sam ila nu le pa te chuan ke mania kan nei mai don ba ka chung ko kan chen pui tur an ni a ka te khan ang kim hin lo chut thiam to a ke ni a lo don thui thiam to an lo tan to wangin kha ke ni chuan kan wa ra chut thiam lo wa kanin hmangai na ngor ngor kha kan atang khan thil kan thriat to thin si a elai ka ra hen mi tam tak anin rem lo a anin rem lo thina chung ko te po an ke tar pha hial thina ni chuan heta tak hian han soi tel le kan du chu nu le pa te po na kan thriat tur ka du chu kan fa te ni a thater kan du pui thina amar chu kho vela hian mi fel fam kim te enge nun hlui en kim thata ka sei lian te kan om pon kan om tam lo wang chu tiang chu ni a chu wang chuan em poi over lu tuk lo han ti te ang ka tiang chi tuna an nun da na pa ngai to tho ang si te hi chu kan fa te lo du lo pu yang chi ka ti lo wila thang kan fe a in siam pha thei te mo in siam pha to te ni chuan an nun hui wang mai maya mo te mak pa tan te lo du lo hi ti lo sang famila chu tiang chuan chung kwa kan din the kan in siam the nga nu pi pasal fa te nen ti khan lim takin kan am ho thei don nin kan thri a tu na mi kan video en po hi nge choi tong khan an mani din hun ve ve tang chaw thlir lo khan atlang wa zo khian anu in nge adu lo na chan ti te tin anu in nge ka papatan hian a thalo hiawem ngai dam thei te aniam ngai dam thei chin te ha nei theiam ti zong khan thlir thiam se la chuanin an nu fa in kar har san na po hi an ching fel thein ka ringa chu te chu he video tanga kan share ta na poimo ka ti em mani a chu te chu hian lo tak chunin tian bu deuh nuai na voi khatna ni bok nen ka ron sei ve ani zawai chunga ka lom veke